Tuk chhuak nuam ule, vawiin nun kawng hruaitu atan ringtu nun pat 31 kan ngaithla ho leh dawn ang a. Vawiin kan thupui tur chu ringtu nun leh thil siam dangte tih a ni dawn a ni. Genesis bung khat chang 28 thu hi lo ngaithla hmasa ila. Tin, Pathianin anmahni mal a sawm a, Pathian vekin an hnenah, Chi tam tak thlah a lo pungin leilung hi luah khat ula, in thu thuin awm tir rawh u. Tuifinriata sangha chungah te, chungleng sava chungah te, thil nung leia bawk vaka kal zawng zawng chungah te thu neih tir rawh u, a ti a. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Pathianin khawvel leh a chhunga thil tinreng te a siam zawh khan amah anpuiin mihring a siam a. Chu mihring a siam te hnenah chuan duh taka a siam leilung leh a chhunga thil awm te enkawl hna leh mawhphurhna a pe a ni. Tichuan, Genesis bung hnih chang 19 chhovah chuan Lalpa Pathianin leia ramsa tinreng te, chungleng sava tinreng te chu Adama hnenah chuan a rawn hruai a. Adaman hming a pek apiang chu an pu hlen ta a ni tih kan hmuh bawk a ni. Kan Bible thu tarlanah khan sentence pawimawh tak mai kan hriat sual fo thin, kan lak kawih thin thil pakhat a awm a. In thu thuin awm tir rawh u tih hi a ni. He thu hi a tawng bul lamah chuan Uredu tih a ni a. Sap tawngin rule tih leh dominion tiin an letling a. Mizo tawng chuan awp tih te, ram awp tih te leh rorel tia lehlin theih a ni a. Kan thu thua thah leh tihnawmna tihna lam hei hianin a kawk chiah lo va. Anmahni siamtu Pathian aiawha enkawla awpa rorel sak turin tih lam kha a kawh tum tak zawka chu a ni a ni. Mi tam tak chuan kan hman tur pawh ni lem lo thingtuai te, mau te, changel te kan sat mai mai zel a. Kan ti thi nual tawh awm e. Heng ang hrang hrang thing leh mau te, changel kan tih te kan kih tluk tawh zat Zat ve pawh hi kan phun meuh awm lo ve mi tam tak chuan a awmsa kan ti rem zel a, boruak thianghlim min petu thing leh mau kan suasam nasa lutuk a, kan khawvel pawh a lo lum telh telh a, boruak te pawh a lum telh telh mai zel a nih hi. Heng hi mahni leh mahni intihchhiatna, self destruction, an tih zing ami kha a ni a. Kan khawsak dan hian kan chenna khawvel a ti chhe mek a ni. Tin, ei tham pawh ni lo sava te reuh te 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 kan veh peih a, kan kap a, a pawi thin khawp mai. Chu chauh a ni lo. Kan sangha man dan te hlei hlei hi a rapthlak em em mai a. Sangha kan man duh avangin sangha man kan tumna lamah bawm te kan hmang a, tur te kan hmang a. Dynamo te kan hmang a, tui chhunga sangha man kan tumna lamah tui chhunga nungcha awm zawng zawng te thah mang pawisa lo ang hrimin rawva takin kan che thin a. An chunga enkawl hna stewardship Lalpan min pek laiin keini erawh chuan tihchhiat hna destruction kan thawk a ni ber mai a. Kan mawhphurhna kan chet chhuahpui dan hi a zahthlak thin khawp mai. Tukinah hian thil siamte hian Pathian fate tak tak lo lan hun, an zalen ve hun tur hi nghakhlel takin an thlir thin a. Tun dinhmunah hi chuan mi tam tak chu thil siam dangte tan hian terrorist, mi hlauhawm pawikhawih hmang, an zalen vena tur tihchhiatsaktu ang chauh kan ni thin. Hei hi a pawi em em a ni. Ho u, tukinah hian ringtu ten ringtu kan nih angin kan rinna leh thil siam dangte chunga kan mawhphurhna len chhuak turin anmahni hmangaih leh duat i zir ang u. A nihna takah chuan Kristian te bula ai mah hian ringlo te bula thil siam dangte hi an himin an ngam tlat zel mai pawh hi a letling tlat a ni. Kan mualphona a ni tlat a ni. Chuvangin, Pathianin a thil siamte enkawl tura mawhphurhna, stewardship, min pek hi thahnem ngai takin thawk ila haw u. Simna nen he thil hi he rannung chunga nunrawnna hi i ti bawk ang u. A nihna takah chuan Pathianin a thil siam tangkai loa kan ngaihte hi kan tan an lo tangkai em em zel mai. A hma pawhin kan tarlan tawh kha thosi te pawh hi kan tan chuan hnawksak a ni. Amaherawh chu u tawk leh u chang heng ho tan hian chaw a ni a, heng ang thosi ang te hi awm lo se lang chuan u tawk te hi an puang vak mai thei a ni. Rannung reng reng Pathianin a thil siam te hi Pathianin tangkai lo a siam lo va, a tangkaina kan hriat loh avang mai hian kan hnual suat ngawt tur a ni lo a ni. Chuvang chuan he khawvel hi nuam taka kan khawsak zel theihna turin a chhunga chengte hian i ti nuam ang u. Kan mawhphurhna te hlen chhuak turin kan mawhphurhna te i hre thar leh ang. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian ringtu nun leh thil siam dangte tih kan ngaithla ho leh ta. Khawngaih takin nangin i thuchah tawi teh hi kan tan malsawm la. I thil siamte enkawla mawhphurhna min pek hi hmangaihna nen kan thawh chhuah pui a. Lalpa kan mamawh ang tawk, kan hman i phal leh kan ei tura min pek ang te pawh a tawk te a ti a, Lalpa kan enkawl thiam theihna turin nangin min tanpui ang che. I khawngaihna Lal Isua hmingin kan dil e. Amen.